Pubi Chanzova kan revenue lama kan minister khan a campaign pu sai lo ta na campaign na he thu hi soya kan trong try na din thar kon ani mai ang chu solai son VDP le campaign kalvel lo check tu pol was fileng mi te an lo duty a mi chin lok khan oi sa tam tham deuh mai kan mana be ka trai kan la chua ka sabuna yan tam tham deuh mai kan mana police kan sila a poisa keng tu kha a phoi party bernge ni lam chu kan soi lo wanga was fileng lu kan phal lo kan tir hole ni an tia tuna hian last minute anti ang chi kha alo in chan don tak takania nga ti te taril ru oma ZPM lam hian last minute kan kheve mang box si lawa last minute se thiam mang loin sang hi som ni pathuma so karate kan han changa kan rama hian ZPM lo piang ta hi apian alo wa han chu tak em o ti hi taril ru oma he street a soi chiang fek fok khop maya awaza thak ve o ka tia chuan chu min hnu lo ka chuan in he thalak te hi kan da ta ni ma ko chu ko va haile ta ka mule to chuang lawa a zia lo thin ngai mai do thian soi pop pop ngam thin maya a mak hi ka ti mai ki chu pau ti tin te do soi ga yang hian hun mang to su a ron tia a kon taw chu hi west pailang VDP in pau ti pakhat ne na thongin poisa tam tham tak man anga pau ti pakhatin an riat pau ti pakhatin an puan chu ke ni west pailang VDP te hian kan khriap pui lo fa poisa emo zu man kan nei lo ni a kon te west pailang VDP a post tu ming hi a lang tlat lawa a screenshot chhona kon ti mai nia ama a ho chu hemi kon post chong le tu caption a chon ti hian in ziang ani west pailang VDP te VDP duty te film kho te lek ula thang in zinga hian pau ti a ru tak le thu dik lo soi du mai ten lo om nge ni he thu hin VDP duty zinga mi soi alo ni ngai phe chon in zong chuak la duty tlak lo chu duty to lo kham go zo om le hoi hom taka duty in ni zia la duty zinga po oi mel le polite lo tak a mi kalvel check in ni lo zia khachiang tu tam takan om chuti walin zu eng emo zat in man ti mu tu tam takan om la ya zuman lo ang taka soidu in zingan om hi inin me thot lo kan ti ani VDP duty de zinga hin te thu chuai no om le om lo hi chui chiang ula an lo om ani chon duty ti ve to lo ula a tha leang in mai ti pa lon ni na langa ama go chu he thu hi in phua chop ani chona ti tu hi song chuak nge ula tha leang west pailang VDP duty zana si vai kabu kha chu a kon ti ni ting comment than khat kan chiao chuan Pubi Chanzova hi mi ani leng ani lawa dignia khriat chu voicen ve pang tak mai ni chuti ka ga hetianga dot mulum a ol samte a chui chu ngal thei do thi a soi du to nan mani o ti hi ka ngai to na chuna lo om ve ni comment thun khata po ni a ZPM ga batan hrim khri mang zong ngai ni ponin lo ngai ta mai taw lama ko chu ngai to na peng khatin han ngai to ve taw la mi pui ma social media a tun lai chak to tak maya thu han soi don taw la dot mulum tak mai ol sam to ko chui chua le keu thei thu chu i soi ngam don em ni minister ni lai phe chuan ti khangai to taw la chu wang chun Pubi Chanzo thu soi hi dot mulum ani hi chu pe chuan ka ring phal lawa ama ero chu helai thu chua chung changa khan engamo fel hel deuh zu te phe chuan man ti mi ta mutu te pon om ti ya soi te po hon om ve ni zu chu mana poisa man lo ti te po lo om nge ka khelawa mi pa ti wa ti mol photum na lam pangai ma chuan he thu dik lo in ka in su vela hian Pubi Chanzo hian dot mulum a soi du don em mani o ti kha ke ma me mala chu ka ngai dana nia hemi west pailang atanga thu chuwa mumal tak hi official tak kan na mulem lo bokatin chuwa kha akan lo po ni mai theya enge ka kha lawa dan le ti ver khai kan kha chiang bak lo in than don thil nia thi sensitive khop maya thu han chuan han ti chia ta se kan man ngei lom ti ta se tu te pak ti mo kha kan hel an thu manga an mol pho vek phena te kha nianga chung te chu alo moi do ve thei tho bokani ama ko chu mi lo thona wanga athu dik soi zok a mol pho chana an chang le tu si ko chu a fu in ka khelawa chu wang chuan hi thu chiang zo khret da sa kom ve chu ti lai ko chuan khret chian thei tak aniang emo ti te thlangin ka ngai to na mo wang ka ek lo wang ka ti zeta ka hon chop chua ka ni thu chiang de khia hang comment lama te lo soila a link te a VDP la min official ta ka ti han lo chuan ni phe chuan a link te mi lo comment a de han lo daw taw la a tho me chu